DME Online inkhawm chhimtu zawng zawng te kan lu ber Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk hmasa che u. Hei July thla kan lo chuang kai leh ta a, kum chan ve lai mai kan lo hmang zo leh ta. Min hruaitu Lalpa chu fakin awm hmasa rawh se. Thla hmasa khan hringnun zawhna tih kan zir ho a nih kha. Tam takin kan hlawkpui in ka beisei a, hnehsawh takin Pu Hminga leh Pu Mafela ten min rawn kai hruai a. YouTube lamah te hetiang a dah reng a nih avangin nakin hnuah kan hringnunah harsatna te, buaina te, manganna te tawk thin mah ila YouTube kha han herh chhuak leh zauh ila e chutah chuan an lo sawi tak asin mawle tiin kan in remind leh thin dawn nia. Tin, a thatna pakhat pawh chu kan chhungte emaw kan thiante emaw hetianga harsatna manganna tawk te kan awm anih chuan entik lai pawhin YouTube ah khan en theiin a awm reng a, chuvang chuan theihnghilh lovin he hringnun zawhna seriously lai YouTube a kan dah hi kan her chhuak leh thin dawn nia tiin kan insawm nawn leh ni rawh se. Kei pawn ka hlawkpui hle a, a bikin Joba nun kan zirah khan nasa takin keimah ah pawh hlawkna ka hmu a. Heng manganna harsatna te, buaina te kan han tawh chang pawh hianin keimahni ah chuan zawhna kan inzawt thin a ni, chhanna kan beisei thin a ni. Khawvelah hian chhanna beiseiin kan zawng thin a, amaherawhchu chu chhanna chuanin keimahniah satisfaction min pe ngai chuang lo tiraw u. Chhanna hi a chang chuan Pathian hian min pe thin lo a. Psalm number 46 chang sawmah chuan, Ngawi ula, Pathian ka ni tih hre rawh u, hnam tin chunga lal ka ni a, lei chunga roreltu ka nih hi. tih kan hmu a. Kan Pathian hian kan chunga thil thleng hi min hriatpui loh pakhat mah hi awm lo a. Kan chunga thil thleng reng reng hi ama phalna, ama hriatna a thil thleng vek a ni tih hi kan infuihna ni sela. Chu hun takah erawh chuan Lal Isua hnenah ka buaina ka thlen ang. Isua chauh min pui theitu a ni tia ama hnenah kan tluk luh zel hi a pawimawh takzet a ni. Kan hla hmasa atan Lal Isua hnenah Tiin Pathian fakin i lo chawimawi ho ang u. Isua hnenah ka buaina ka thlen ang, ka mang an leh lu ngaihna zawng nen, ka tana ringlua e ka sual phur hi, Isua chauh min hma. Thian tha mil nei zar dam Isua hnenah ka buaina zawng zawng te ka thlen ang. A hnen ka thlen hun chuan a kiang ngei ang. Buaina leh lungngai na chhungpui zing. Lal Isua hnenah, Lal Isua hnenah, ka thleng ngei ang ka phur i zawng chu. Ka tana ritwa he ka sual phur hi, Isua chauh min pui theitu a ni. Thlemna chhungpui ka pa lengin ka ngai, chhandamtu ka ring, hur chhuak turin. Buaina zawng zawnga hmangaihna ram a. Krista hausakna ṭawmpuitu chu tute nge kan tih chuan Isua zuitu, amaha rinna nghat tlattu te hi kan ni. Kan thil tih zawng zawngah hlawhtlinna kan hmu vek dawn tihna lam a ni lo va, hausak thur thurna pawh a ni chuang lo. Mahse, kan thil tawn engkimah hriatthiamna zau zawk kan neih te, lungngaih mang an lai pawha amaha rinna nghat tlat thei nun te, Hrehawm tawrh chang pawha Isua hnena lawmthu hrilh theihna te, buaina karah pawh Isua belh tlatna chang kan hriat te, heng hripui ten min hual vel mahse thlamuang taka min awm tir theihna te hi a hausakna kan ṭawmpui na chu a ni. Hlasiamtuin tawrhna a ni ringtu nun hi i kawngah chauh chang te awm mahse aw nghak hramna Thim a kiang thin i lungngaih a hnen thlen la a lo hnai ang. Min hruai thin tiau dup hmunah te. Lalpa chu ka kawng hruaitu a ni tiin Pathian chawimawiin a fak la i lo sa zawm ang u. Tui hang leh beidawng chauhin thla leh ram chawlhna ka zawng thin a. Pathian biak inkhawm kan chhunzawm zel ang a, vawinia online inkhawm chhimtu zawng zawng te tho leh Isua hmingin chibai ka buk nawn leh a che u. Vawinia hian thla tina kan ti thin angin Bible study in hun kan hmang dawn a, Bible study min kaihruaitu tur hi Pu Lalruatliana a ni. Tin naupang Sunday School lam atangin special item hmuhnawm tak mai kan thlir ho dawn bawk a ni. Tunah chuan Pathian thu i ngaithla ang u. Rawmbung 12 chang khat leh chang hnihna. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna vang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng, a tha leh lawmtlak leh that famkim chu In hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu in hlanah ka ngen a che u, tiin Tirhkoh Paula chuan min ngen a ni. Taksa kan tih hian taksaah hian peng hrang hrang a awm a, kan mit te, kan beng, kan hnar, kan ka, kan ban, kan ke te pawh a ni ang. Heng kan taksa te hi thlemna a min hruaitu te a ni thin a, hla ah pawh kan sa thin a, ka mit hmuh leh benga ka hriat te hian sualah mi hruai lut tih ten kan sa nih kha. Kan mit hmuh leh benga kan hriat te hian sualah te min hruai lut fo thin a, chuvang chuanin Tirhkoh Paula hianin Sacrifice khang zawng zawng kha sacrifice turin min ti a, ih kan taksa kha Pathian tan kan sacrifice huam tur a ni. Tin a pahnihna chuan he khawvel dan ang hian awm suh ula a ti a, ringtu tha te chu Khawvel dan kan han tih hian kan bula mite tih dan leh kan bula mite awm dan copy ve mai. A kan bula miten an in emaw, kan bula miten an hmuam emaw, an hmawm emaw khatiang ang apiang tih ve thei mai kha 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 ringtute awm dan tur a ni lo va. Ringtute chu kan danglam ngam tur a ni a, kan awm dan leh Krista chanchin tha hi a inmawi fo tur a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, Lalpa vawiin nia hun tha min pe leh a, online inkhawmna te kan hmang thin a, nangman mal i sawm a, mi tam tak ten he online inkhawm hi kan hlawkpui em em a, tin biakin kal thei lo remchang lo ten nangmah an biak theihna tura he channel hi Lalpa i lo buatsaih hi a lawmawm ka ti a, vawiin niah hian i hnenah lawmthu ka rawn sawi nawn leh a ni. Lalpa i thu kan chhiar te kha mal min sawm sak la, kan taksa te hi Lalpa i tana hlan phal turin vawiinni ah hian i hnenah Lalpa kan rawn in hlanin min pui turin kan dil bawk a che. Tin chu mai bakah kan bula khawvel mite, ringlo mite tih dan anga awm ve mai lova ringtute chu danglam ngam tur kan ni a, Lalpa i duh dan zir thiam a, nangma chanchin tha nena kan nun te hi kan en mil fo theihna turin vawinia hian min pui ang che. Kan inkhawmna te Lalpa nangman min awmpui a, min hruai turin kan dil che a, kan online inkhawm chhung zawngin thil dang min tibuaitu awm tir phal suh la, Thlarau Thianghlimin kan zavaiin kan mamawh ang theuhin min pawl ang che. Chung chu Isua hmingin kan dil e. Amen. Tunah chuan DME naupang Sunday School Department in Rinna leh Beiseina tih thupui hmanga Virtual Skit an buatsaih i lo thlir ho ang u. Coronavirus ka nih hi. Coronavirus hi a hlawhawm em? Hmun tinah a awm thei. Ka nu leh ka pain an ti a. Keini chu kan inah hian Pathian thu te kan chhiat thin a, Corona a hlawhawm loh zia te kan nu leh pa ten min hrilh thin. Keini chu thu min khawm kan nei thin a, Corona lakah min veng turin mahse kan ngau tho. A nu leh a pa te hi chu Corona hriat an chak thei lutuk a, TV an en reng a, news an ngaithla reng a, an hlau lutuk thin. Coronavirus kan heng tawh e. School ah ka kal duh tawh. Ka thiante ka ka thiante ka ngai tawh e. Sunday school ah ka kal duh tawh. Ka unau te chu games ringawt an ngaih a, thil dang engmah an ngaihsak lo. Mahni ah kan Sunday School zirtirtu ten Psalm number 91 na min bai har tir a, online competition kan nei a. Ka nu emaw ka pa emaw a hman zawk zawkin min zirtir thin a, tichuan nitin Psalm 91 na hi kan chhungin kan sawi ta ziah a. Sorkar thupek mask vuah te, kawt sil fai te, pawn chhuah loh te pawh hi Pathian thu awihna a ni vek. 71 pakhatna kan zir hma kha chuan ka nu hian Corona a hlauh zia hi a sawi ziah mai a, mahse tunah chuan engmah a sawi tawh lo. Ka pa pawh a dam lo ṭan a, Corona symptoms a nei a, mahse Psalm 90 pakhatna kha kan sawi rual ziah a, chhungkua in kan ṭawngṭai ṭhin a, a lo dam daih. Pathian thu hi kan inah kan sawi rik a, kan recite fo chuan Kan taksa ah eng natna pawh Coronavirus pawh ni se engtin mah min ti na thei lo vang. Psalm 91 pakhatna changkua leh changsawm atangin min vengtu Pathian, Aw Lalpa, nang chu ka inhawmhimna i ni si, chungnung bela chu i awmna a ni hmang a. Thil tha lo reng reng in a tawp lo vang che a, hri reng reng pawhin i puan in chu a rawn hnai hek lo vang. Nunna emaw thihna emaw a hring thei a, i chu sawi maw chu i phur ngei ang. Pathian thu sawi chhuah fur chuan ka dam ang a, hlauhna ka sawi chuan ka hlau ang. Mahse, Lal Isua ring lo chuan Pathian thu a sawi chhuak thei awm si lo a. Lal Isua rinna chauh hi kan taksa leh thlarau damna ni si a. Kaitu Isua hi ka ring tlat a, Corona pawh veiin vei lo ila ka tha a muang. Kei pawh ka hriat Isua chanchin hre lo te hi Isua chanchin ka hre lo ve ngei ang. Naupang Sunday School Department chungah lawmthu kan sawi a ni. Naupang 20 lai mai an rawn inlan thei te kha a lawmawm tak zet a, a lo buaipuitu zirtirtute zawng zawng leh nu leh pa te chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Awle tunah chuan tawngtai hona hun kan lo hmang leh dawn anga kan tawngtai thupui tur te kan chhiar chhuak ange. Pakhatna lawmthu sawi ila online inkhawm vawi 15 kan nei tawh a, Pathian min hruai tawhna zawng zawng vangin lawmthu i sawi ang u. Pahnihna chuan Pathian tilawm zawnga kan nun leh hun te kan hman chho zel theih nan Thlarau Thianghlim tanpuina i dil ang u. Pathumna, NPSS naupangte leh zirtirtute tan tawngtai ila, Zoom hmangin Sunday School inkhawmna hun an hmang thin a. Pathian kaihhruaina kan dilsak dawn nia. Tunah chuan kan zaiin kan tawngtai anga tawpna chu helam atangin kan rawn siam dawn nia. Tawngtaina hlawhtlin tir thintu Pathian kan neih che vangin lawmthu kan hrilh che a, i hnena kan rawn thlen te kha i ropui nan chauh ni rawh se. Vawiinah hian Lalpa i hminga thawhlawm tling khawm te, i ram zauh nan leh a hmana tur dik taka hman a nih theihna turin Isua Krista hmingin keimahni nen kan rawn inhlan e. Amen. Awle Bible study kan lo nei dawn tawng a, hun hmang turin Pu Lalruatliana i lo sawm ang u. Vawiin Dimi online inkhawm a, Dimi Bible study Sunday a rawn tel zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk nawn leh duh cheu a. Hei kan hriat angin vawiin hi Dimi Bible study Sunday a ni a. Thla hmasa lamah khan kan Bible study kan han chawl zawk a, amaherawh chu hringnun zawhna tih thupui hmangin hun tha tak Pathian thu kan lo zir ho tawh a, vawiinah hian kan Bible study khan kan zawh chhunzawm leh ang a, vawiina kan Bible study tur hi hei kan group hrang hrangah te, kan bial hrang hrangah te kan Bible study tih dan Discovery Bible Study Method kan tih mai thin ang khan kan tih dan hi a rem chiah lo a, chuvang chuan vawiinah hian Discovery method hmang loin expository study angin Pathian thuin enge a sawi tih kha zut thur chhuah a, chuta tang chuan keimahni zir tur engmaw zawhna hrang hrang te hmangin lak zir chhuah kan tum dawn a ni. Vawiina kan Bible study tur atana kan chang thlan chhuah hi tun kuma kan zir mek Petera thawnkhat kha na kha a ni a, Petera thawnkhat bungli chang khat atanga chang 11 vawiinah hian kan zir dawn a. Kan zir hmain hemi chang hemi passage hi i lo ngaithla phawt ang u. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Petera lehkhathawn pakhatna, Bungli chang khat atanga chang 11, Nun inthlak. Chutichuan Kristan tisa a tuar avangin nangni pawh chutiang rilrukna in inthuam ve rawh u. Tisa a tuar tawh chuan sual a bansan tawh si a. Chutichuan tun hnuah tisa a inla awm chhung zawngin Mihring chakna lamah te awm tawh lovin Pathian duhzawng lamah in awm tawh ang. Jentail te duhzawng tih nan leh hurna ah te, taksa chakna ah te, uaiin hehna ah te, zu hmun hlimna ah te, zu in ho na ah te, milem biakna tenawm takah te awm nan tun hma kha a tawk tawh ang. Chungah chuan anmahni nawmsak bawl luat tuk anga in bawl ve tak loh hi mak an ti a, an sawi che thin che u a ni. Anni chuan mi nung leh mitthi te ngaihtuah tura inpeihsa hnenah chuan an chanchin an la sawi ang. Hemi avang hian a ni, mitthi te hnenah pawh chuan chanchin tha hrilh a nih ni. Tisa a awm mihringte anga ngaihtuahin an awm a, thlarau erawh a Pathian anga an nun theih nan. Nimahsela, thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh a, chuvangin, inṭawngṭai theih nan rilru fel tak puiin fimkhur rawh u. Eng dang zawng aiin inhmangaih tawn uar rawh u. Hmangaihna insual tam tak a khuh si ṭhin a. Phun nawi lovin i mikhual tawn ula, mitinin thil pek in hmuh ang zelin Pathian khawngaihna tinreng enkawltu ṭha te angin chung chuan rawng inbawl tawn ṭheuh rawh u. Mi tu pawhin thu a sawi chuan, Pathian thu te angin sawi rawh se. Mi tu pawhin rawng a bawl chuan Pathianin chakna a pek ang zelin bawl rawh se. Chutichuan, Isua Krista avangin Pathian chu thil engkimah chawimawiin a awm thei ang. Ropuina leh rorelna chu chatuana ama ta a ni si a. Amen. Kan ngaihthlak tak ang khan tuna kan zir kan Bible study tur a text a hi Petera lehkhathawn a ni a, kan zir thui hmain a background hi han let leh lawk ila, January thla tha kha atang khan kan lo zir tawh a, amaherawh chu tu ziah nge tih te, khawi atanga ziak nge, tu ta tu tu tan a ziah tu tana ziah nge a nih nge tih te kha lo zir lo en let leh lawk ila, a hmasa berah chuan kan hre nghal mai a, a ziaktu chu Simon Petera Isua zirtirtute pakhat kha a ni a, a mi hi Simona tih thin kha a nia, amaherawh chu Lal Isua Krista khan a hming kha a thlak sak a, Mathaia bung 16 chang 18 ah khan kan hmu a, a hming kha Aramaic tawng chuan Kefa a nia, kha kha an hetah Greek tawng chuan Petra chuta tanga Petera kan tih kha a nia, chuvang chuan Petera ziah kha a ni a. Amaherawh chu Petera thawnkhat bung nga chang 12 ah khan a ziaktu kha Silvana tih kha kan hmu bawk a ni. Hei hi Simo Petera hian a sawi a, tichuan Silvana hian a lo ziak a ni tih a rinawm a ni. Petera kha sangha man mai a nih vang khan ziak leh chhiarah khan chutiang em em a sang lutuk a ni lo mai thei. Chuvang chuan khatiang lehkha an ziak tur kha chuan min an pui thin tih a rinawm a, a ziaktu kha Silvana tih kha kan hmu a ni. Tin, he lehkha thawn hi Babulon khua atanga thawn a ni a, Petera thawn khat bawk bunga chang sawmpahnih khan kan hmu a. Babulon kan thi, Babulon kan tih hriat pa lar kha a ni lo a, amaherawh chu leh Bible zir ten, scholars ten an sawi dan chuan he Babulon tih hi Rom khua a niin an ring a. Petera kha Jerusalem ah khan rawngbawlna nasa tak tam tak a neih hnu khan chanchin tha hril khan hmun hrang hrang khan a zin kual ta. Chumi a zin kualnaah chuan Rom khua a thleng a, Rom khua hian a ni pawh a martar nghe nghe tih kan hria a ni. Chuvang chuan a lehkha thawn ziahna a thawnna a rawn ziahna hmun hi Babulon a nia. Tin a ziah hun hi AD 62 leh 64 inkar a nia, Nero lal lai a ni. Tin a lehkha dawngtute hi Petera thawn khat bung khat chang hnih ah khan kohhran hrang hrang te a tarlan a nia. Asia Minor tuna Turkey kan tih Khulaia khalaia kohhran te hnena lehkha thawn a ni a. Khalaia an kohhran member te kha Juda mi ni loin Jentail Kristian te an ni a, ring thar tam tak te hnam hrang hrang kal khawm an ni a. Amaherawh chu khan hung lai khan tih duh dah nasa nasa tak a chhuak a ni. Nero lal lai khan kan hre tlang a, Rom khua kha a hal a, a haltute kha Kristian te a pu ni. Mahse Kristian te a pu vang khan Kristian te chungah khan nasa takin harsatna a thleng a, hremin an awm a, tih duh dahin an awm a, ih history kan han en chuan Kristian te khan nasa takin an tuar tih kha kan hre a ni. Khami boruakah khan helai Asia Minor leh kha khatiang hun laia Rom ram hrang hrangah khan Kristian te intih te kha chu harsatna tam tak an tawk a, amaherawhchu anni khatiang kohhran leh ring thar teh teh te tana fuihna thu leh anmahni tanpuina leh anmahni tana lehkha thawn ziah a ni tih kha kan hmu a ni. Tin, a lehkha thawn hi bunga a awm a, amaherawh chu tiang hian a thupui hi pali ah angah hian a thliar hran thei a. A hmasa berah chuan he lehkha thawn hi Krista ringtute nihna hi Peter hian a rawn tarlang a, Kristan a tir lamah khan Kristan enge a tih tawh leh khami avanga ringtute tute nge kan nih, kan identity kha sap tawng status in Christ tih kha a rawn nem nghet a ni. A pahnihnaah chuan Krista intuk luhna, submission in Christ, Lal Isua Krista a kan inpekna leh engtinge thuk leh zuala kan awm thei ang tih kha a rawn tarlang leh bawk a. Tin a pathumnaah chuan Krista tuarna, Chu chu a lehkha thawn ziahna chhan tak pawh a niin a rinawm a. Suffering in Christ ringtu tam tak te khatianga tih duh dahna leh harsatna an tawhna karah khan engtin nge Lal Isua Krista ringtu an nih si a, khami khan hmachhawn ang tih kha khami fuihna thu kha a ni bawk a. Tin a palina chuan Krista rawngbawlna khatiang harsatna hrang hrang karah khan engtin nge Lal Isua Krista rawng kan bawl ang tih kha khami fuihna kha kan hmu a ni. Chuvang chuan kha kha a tlangpuiin hemi Petera lehkha thawn pakhat mai a inthen hrang a ni. Hei tunlai khawvelah hian hei kan covid lockdown te avang hian thil tam tak hi pangaia kan neih thin kha a lo in danglam ta vek a, the new normal te kan tia thil inthlak danglamah kha ngai a neih a ngai tan tawh a ni. Chuvang chuan vawiina kan zir tur pawh hi Bible ah pawh hian hemi chang Peter thawn khat chang bungli chang khat atanga chang rukna hi nun inthlak thil thar thil danglam kha thupuiah khan a rawn nei nghe nghe a chu new normal eng nge danglamna chu eng nge nih tih kha vawiinah hian Peter hian a rawn tarlang a chu chu han en lawk ila chang khat atanga chang hnihna kha tiang hian han zir han hetiang hian han sawi chiang dawn ta ila. A hmasa berah chuan a tirah khan chuti chuan tih khan a tan a, chuti chuan hetiang reng renga Bible-a chuti chuan leh therefore tih te hman nih chuan a hmasa khan thil engemaw sawi a nei a. Chutah chuan khan an thlir leh khan an en leh chuan Petera thawn khat bung thum chang sawm pawh khan Isua tawrhna leh harsatna tam tak a lo tawrh a lo pal tlang tawh te leh a pal tlang a kal tlangna chhan leh a tawrh chhan kha a sawi a, chumi hre reng chung chuan tuna thu hi ngaihtuah tur a ni tih kha ang khan a hriat a ngaih thei a ni. Chutah chuan Kristian nunah hian tawrhna emaw harsatna reng reng harsatna reng reng hi ngaia kan neih a ngai ni tih kha a hmasa berah chuan. a hriat theih a. Ih a chang chuan harsatna kan tawh hian mak kan ti thin a, engemaw thil dangdai deuh, danglam deuh kan tum loh deuh te kan kan chungah thleng emaw kan lo ti thin. Amaherawhchu Lal Isua Krista'n hnung zuitu kan nih ah chuan hetiang harsatna hi ngaiah kan neih a ngai ni tih kha a hriat a ni. Tin, a pahnihna chuan hetiang tawrhna rereng, hetiang tih duh dana te hmachhawn tur chuan Krista rilru angin kan inthuam a ngai tih kha tahan kan hre thei bawk a ni. Krista rilru, Krista'n a lo tuar tawh a, ama'n a lo kal tlang vek tawh vangin Lal Isua Krista rilru put zia kha keimahni pawhin kan lo zir ve a ngai a ni. Chutah chuan helai te hian tisa tuar tawh chuan sual a bansan tawh si tih kha kan hmu a, kha kha hriatthiam a har deuh hlek thin a, amaherawh chu hetiang hian han sawi dawn ta ila, ringtu chuan sualna nun kalsana harsatna emaw hrehawmna tuar tura a inthuam chuan sual atangin a fihlim thei dawn a ni tih ang khan sawi ta ila, sual bansan tih hian sualin kan nunah thuneihna a nei tawh lo tihna a ni tih khan a chiangin ka hria. Rawm bungruk chang sarih chuan tupawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a tih kha kan hmu a. Chuvang chuan a awmzia ber chuan piantharna hi piantharna awmzia dik tak chu sual laka thihna a ni. Chuvang chuan tisa kan lo tuar tawh chuan harsatna te kan lo tawh tawh chuan sual hian kan keimah nunah hian thuneihna a nei tawh lo a ni. Tin tuarna reng reng leh harsatna hian kan nunah hian min siam tha thei a, thil hi kan thlir dan hi min her min her dik thei a ni. Krista hminga kan tuar hian keimahnia transformation, sanctification, nge keimahni inthlak danglamna kha ah khan hma kan sawn thin a ni tih kha a hriat bawk a ni. Tin, chutianga Krista rilru anga pu tur kan lo nih ve chuan Krista rilru anga inthuam ve tur chuan kan mihring duhna leh kan chak zawng ang anga nun kha kan bansan a ngai tih kha a hmasa ber chuan kan hmu a. Tin, a pahnihna chuan Krista rilru anga inthuam ve tur chuan Pathian duhzawng anga kan nun a ngai a ni. Isua hnung zui tur chuan mahni chak zawng ang anga leh kan duh ang anga awm tawh loin Pathian ropui nan nung tur kan ni tih kha a hriat thei a ni. Chang thum atanga chang ruk kha han zir chho zel ila, vai chuan kan chhiar chhuak tawh lo mai a, mahse tiang hian sawi dum tum ta ila. A hmasa berah chuan sual hlui te bansan a nih loh chuan Kristian nun thar a nih tak tak theih loh tih kan hmu a ni. Keimahni nunah kan duh zawng zawng kan lo tal thin leh kan lo tih thin te khang anga kan lo tih chhung zawng chuan hemi Krista a nun thar nun inthlak tih kan zir chho mek a kha a neih tak tak theih loh tih kha a hriat a. Tin, Kristian nun thar hi khawvel sual nena inkalh tlat a nih vangin khawvel hian a do thin a ni tih kha kan hmu a. He khawvelah hian keimahni nun Krista a hnungzuina nun hia nen hian a inkalh tlat a ni. Chuvang chuan hei hi Keimahni kan kan lo ngaithla fo thin mai thei a, mahse kan hriat reng loh chuan awl tak mai hian he khawvel nena indo kan nih vang hian Kristian te kan nih ang chuan harsatna kan thleng thin a, chu chu a inkal avang hian khawvel hian min do thin ni, min sawisel a, min hmusit thin ni tih kha kan hriat a ngai ni. Tin a pathumna chuan khawvel sualna hian Kristian nun hi a sawi chhiain do thin mahse a tawpah chuan Pathianin an chungah ro ro a la rel ngei dawn tih kha kan hmu a. Hei hi eh eng nge ni anmahni misual te leh kan chunga thil tha lo tu te anmahni chunga eng nge ro va rel sak tu tu tur kan ni lo a ni lo a, amaherawh chu eng ang pawn harsatna leh harsatna leh tih duh dana te tawrhna te tawng thin mah ila eh a tawpah chuan Pathianin kan vai chungah ro a la rel dawn a, chutah chuan eh Lal Isua Krista vangin keini chu chhandam kan ni dawn tih kha chumi beiseina chu kan nei ni. Chuvang chuan keimahni khan beiseina lian tak kan nei tih kha a hriat thei ni. Tin a palinah chuan Pathian rorelna hma ding vek tur kan nih vangin thi hmasa te kan hma kal tawh te an awm a, anni khan chanchin tha an lo pawm tawh a, an lo dawn tawh vangin Pathian hma an din khan mihring anga an nihnaah chuan an thi a ni. Amaherawh chu chanchin tha an lo pawm tawh vangin an thlarau chu Isua a nung reng a ni tih kha kan hmu a ni. Helaia kan Bible a kan hmuh ang hian tisa awma mihring te anga ngaihtuahin an awm a tih lai te hi ngaihtuahin tih lai te hi helai hi ngaihtuahin tih ai chuan ro Pathianin an chungah ro rel dawn tih kha tihna a ni zawk a. Chuvang chuan kan hma kal tawh te lo thi tawh te pawh kha harsan tam tak te an lo tawk a, mahse Lal Isua Krista an lo rin tawh a, chanchin tha an lo pawm avangin mihring an mihring mihrinnaah chuan an thi a, amaherawh chu Lal Isua chuan an nung reng a ni tih kha kan hmu a ni. Chang sarih atanga chang 11 thleng kha Hemi vawiina kan zir tur a pahnihna ah khan an lut chho leh ila. Hemi hi kan Bible a kan hmuh chuan chang sarih tanga chang sawmpakhatna kha Pathian thil pek enkawl tu tha tih khan thupui kha kan hmu a. Hei hi a tir lamah khan bung chang khat atanga chang sawm thleng kha chu chang ruk thleng kha chu ih nun inthlak keimahnia thil chi hrang hrang inthlak ngai kha kan rawn zir chho kha a ni a. Tin a pahnihna hemi a dawtah hi chuan ih Pathianin keimahni ah thil pek a spiritual gifting an neih kan neih min pek te hi engtia hmang tur nge kan nih? Khatiang hrehawm leh harsatna karah khan engtinge khang gifting ho kha khatiang thil pek kan hman ang engtinge kan lo hman ang tih kha chumi fuihna chu kan hmu ni. Ih tiang hian han sawi chho dawn ta ila chang sarih tanga chang sawm thleng kha ih a hmasa berah chuan kan tawngtaina nunah rilru fim tak kan put a ngai a, khawvel buai leh rilru la peng thei zawng zawng atangin Kan fihlim tur a ni. Kan tawngtaina nun hi a chang chuan kan rawn buai zual deuh te leh emaw thil tih tauh tur kan neih tam hian kan tawngtaina nun hi a tuar hmasa ber hi a ni thin a. Kan tawngtaina nunah hian kan lo inthlah dah vat thin a. Amaherawh chu keimahni kan thil tawn leh kan boruak tawn te hian keimahni tawngtaina nunah khan min ti buai lo a, mahse tang fan fan zel turin he fuihna thu hi kan hmu a ni. Tin a pahnihnaah chuan harsatna emaw ah Tawrh hun laiin kan inngaihsak tawn zel, kan inngaihsak tawn leh zual tur a ni tih kha kan hmu a, helaiah hian eng dawng zawng aiin inhmangaih tawn uar rawh u tih kha chang riat ah khan kan hmu a ni. Chuvang chuan hetiang hun laiah hian keimahni hi a bik takin ringtute hi kan inngaihsak tawn leh zual tur kan ni tih kha kan hmu a. Tin, a pathumnaah chuan hmangaihna hi sual tlanna emaw a tibotu a ni lo a, amaherawhchu sual a ni tih hre reng chunga Inngaihdamna leh indawhtheihna, indawhtheih tawnna a ni zawk a ni. Helaia hmangaihna kan hmuh hi sual, hmangaihna in sual tam tak a khuh si thin a, a tih kan hmuh hin helai hian sual khuh kan tih kha tuna kan sawi ang khan sual khami a ti bo tu emaw ni sual tlanna a ni lo a, amaherawh chu hemi hmangaihna hian mi mite chungah hmangaihna nena kan en chuan Eng ang pawn kan chungah ti dik loin sual thin mah se, anmahni kha an sualna kan ngaidam thei a, inngaihdam tawnna leh indawh theihna kha khan min hrual lut zawk a ni tih kha he hmangaihna hian min hruai a ni. Tin, beisei let nei miah lo a, midangte tanpui hi hmangaihna dik tak lantirna a ni tih kha kan hmu a, hetah hian phun nawi miah loin mikhual inmikhual tawn ula tih te kha kan hmu a, khalai khan eng nge ni keimahniin Anmahni tanga thil engemaw beisei let kan nei a, kan va hmangaih tawn ni loin engemaw thil min ti let ang, min tihsak let ang tihna ni loin mahse engmah beisei letna nei miah lo a, mite kan va hmangaih kan va tanpui khan kha khan hmangaihna dik tak kan lantirna a ni. Tin, hetiang thil pek te spiritual gifting Pathian min pek zawng zawng hi a keimahni tan a ni lo a, mahse midangte tana lawn chhuah tir zel tur kan ni. Heng thil pek te hi keimahni a tawp mai tur a ni lo a, midangte tan hman hmang chhawng zel tur kan ni tih kha kan hmu bawk a ni. Tin, Pathian khawngaihna, Pathian grace dawngtute kan nih angin midangte hnenah heng Pathianin min gifting min pek hrang hrang te kan luah chhuah kan luan chhuah tir tur a ni tih kha helaiah hian kan hmu leh bawk a ni. Mi tu pawhin thu a sawi chuan Pathian tute angin sawi rawh se. Mi tu pawhin rawng a bawl chuan Pathian in chakna a pek ang zel in bawl rawh se. Chuti chuan Isua Krista vangin Pathian chu thil engkimah chawimawiin a awm thei ang, ropuina leh rorelna chu chatuana ama ta a ni si a. Amen tih kha kan hmu a ni. Helai hi tiang hian han sawi dawn ta ila, hmasa berah chuan Pathian khawngaihna, Pathian grace dawngtute, Luan chhuah tirtute kan nih theihna kawng hnih helai hian a rawn tarlang a, chumi kawng hnih a rawn tarlan te chu hmasa berah chuan thusawi leh rawngbawlna, speaking and serving, maw tih kha kan hmu a ni. Chutah chuan a hmasa berah chuan thusawina kan tih chuan thusawi in a ken tel te chu zirtirna te, thusawi te, thupuan te, tawng hriat loh thleng te pawhin a ni thei a ni. Chuvang chuan Pathian khawngaihna dawngtute kan nih ang chuan midangte hnenah engtinge chu khawngaihna leh Chu chumi hmangaihna chu kan lawn chhuah tir theih dan kawng khat awm chu keimahni tawngka kan thusawiah leh kan thusawiah khan thusawi dan hrang hrang kan hmuh kha kan rawn sawi ang khan a ni. Tin a pahnihnaah chuan tin khatah khan kan duh ang apiang kha sawi tur kan ni lo. Enge tui zawng leh mahni duh ang anga kan rilru awm ang sawi mai tur kan ni lo a, mahse kan thil sawi leh Pathian khawngaihna. luan chhuah tirtu anga thil sawi kan nih chuan Pathian ka atanga chhuak angin fimkhur taka kan thil sawi te sawi tur kan ni tih kha kan hmu bawk a ni. Kan duh duh sawi tur kan ni lo a, Pathian ka atanga chhuak angin fimkhur takin kan tawngka hi kan hman a ngai a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Tin, a dawtah chuan rawngbâwl theihna, serving, khami kha eng nge Pathian khawngaihna luan chhuah tirtu kan nih ang khan rawngbâwl theihna mite engtinge kan va serve ang tihna kha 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 Pathian atanga kan hmu a ni. Kha kha keimahniin kan fel vang leh kan duh kan that vang ni loin Pathianin chakna min pekna atanga midangte kan va rawngbâwl sak theihna zawk a ni a. Chuvang chuan kan remchan emaw duh dan dan kan duh dan ang anga rawngbâwl mai loin mahse Pathian chakna innghat zel chungin rawngbâwl tur kan ni tih kha kan hmu bawk a ni. Tin, thusawi emaw rawngbâwlna emaw engpawh kan thil tih reng rengah hian a tawpah chuan Pathian ropui nan leh Pathian chawimawi nan a ni vek a ni tih kha kan hriat a pawimawh khawp mai. Helaiah hian Lal Isua Krista hnungzuitu kan nun a, keimahni nun thar nun inthlakna kan neihnaah hian midangte tana rawngbawltu kan nihnaah hian kan tawngka emaw, kan thil kut a kan ti emaw, kan thil tih zawng zawng hian a tawpah chuan Pathian ropuina vek a ni. Pu Mafela hian a sawi thin a, audience of one a ti thin a, kan thil tih zawng zawng hian tu tan nge kan tih hi midangte tan a ni lo. Eng nge keimahni hming thatna tur a ni lo. Amaherawh chu kan thil tih zawng zawng keimahni nun zawng zawng hi a tawpah chuan Lal Isua Krista tan Pathian ropui nan a ni tih kha kan hmu a. Thla hmasa khan hring nun zawhna kan zir hlauh khan mihring kan nih kan dam chhan te eng nge ni kan tih kha kan sawi tawhin ka hria. Tah khan Pathian ropui nan engkim hi a lo ni zawk a ni tih kha vawiin hian kan hmu a ni. Vawiina kan zir tur chu tikhan kan zir zo a ni mai a, Petera thawn khat bungli chang khat atang chang sawmphatna chu an expository study ang khan a chang ang te te khan kan han zir chho a nia. Amar chu a tawp nan khang kan zirna atang khan keimahni nuna kan apply na tur kan zir theihna tur kha zawhna hrang hrang hmangin zir a tum leh ila a tawp nan. Hmasa berah chuan, zawhna hmasa berah chuan Petera nun kha han thlir leh lawk lawk leh lawk ila, sangha man tu mawl tak a ni a, amaherawh chu Isuain ama nunah rawn tih danglamin Thlarau Thianghlimin a rawn thuam phei chuan Kohhran hmasa te hruaitu ropui tak leh a tawp thlenga martar thlenga Kohhran hmasa te tung dingtu te an lo ni ta a, Pathian rawngbawlnaah chuan mi ropui tak a ni. Khatiang ang mi Petera nunna kan hmuh hian keimahni nun hi han thlir ve leh ve ila, tunah hian i ni ang ang hian Pathian hman tlakah i ngai em? Vawiinah hian keimahni nun hi han en ve ila, Lal Isua Krista hnung zuitu kan nih hian Pathian hman tlak, Pathian rawngbawltu ah kan i ngai em? Nge engemaw rawngbawlna tur kan neih dawn apiangin mite kutah kan hlan chhawng zel, chhuan lam kan siam a, midang inti rawh se, pastor hruaitu inti rawh se kan ti dawn nge? Pathian chakna leh Pathiana ring chungin Pathian thu kan awi anga kan ngaichang dawn tih kha kan infuihna vawiinah hian lo ni se. A pahnihna chuan Isua rilru ang pu ve tur leh sual laka inthuam ve turin engtin nge hma i lak? Nun thar, nun inthlak te kan zir a, amar khatah khan kan Keimahni nunah thil tam tak te kan lo tih thin te, kan lo khawvel ang ang, kan lo tal ang ang te kha bansanin tunah chuan nun thar kan lo nei ta a. Amaherawh chu khang zawng zawng karah khan a chang chuan keimahni hian sual la tla thei lo, la bet tlat thei lo awm thin a. Khang lakah khan engtinge keimahni kan lo inven? Khang sual min rawn man leh thin lakah hian engtinge kan lo in ven fimkhur thin? Engtin nge hma kan lo lak thin tih kha keimahni mimah hian inzawt ang u. Vawiinah hian tumah hi chhang tur hemi he zawh heng zawhna hi a ri a chhang turin leh a su heuh turin kan inti lem lo a, amaherawh chu Pathian leh keimahni inkar chauh lo ni se, engtin nge keimahniah khan tuma hriat loh sual kan lo pai ruk te kha engtin nge kha kha kan lo kan lo do let ve, engtin nge kan lo inthuam Lal Isua Krista hnungzui ni tura in nun inthlakna famkim Isua Krista hnungzuitu kan ni ang khan engtin nge ṭan kan lo lak ve tih kha in zawt thar leh la. A pathumna chuan ringtu i nih hnu hian khawvel awm dan anga nun hi awlsam takin i zawm leh thei nge harsatna a thlen ṭhin che. Nun thar, nun hlui te kan sawi ta. Amaherawhchu chang chuan i keimahni hi kan chak loh lai te kan nei a, keimahni nun hluiah hian awlsam te hian kan lo tla lut leh thei tlat ṭhin a ni. Khangah te khan engtinge kan eng rilru nge kan lo put? Vawiinah hian keimahni nun hi en chiang leh la, ringtu kan inti a, Lal Isua Krista hnungzuitu kan intih chuan engemaw han chauh chang, han buai chang te hian awlsam tak hian kan nun hluiah hian kan lo tla lut leh thin em? Kan lo kan lo hnung tawlh leh thin em tih kha inzawt ila. Enge a lehlamah chuan Lal Isua Krista hnungzuitu kan lo nih tak avanga Enge keimahni pawh harsatna neuh neuh kan lo tawk chho tih kha keimahni nunah hian in in zawt chiang ila, in in en chiang ila, chutiang dinhmunah chuan kan lo ding ve em tih kha in zawt ila. Tin, a palina tawpnaah chuan Pathian thu i awih duh avanga huphur leh hreh tak chunga thil tih emaw rawngbawlna i nei tawh em tih kha mahni leh mahni inzawhna ni se. Vawiinah hian Pathianin ama mite a hmang duh a, A then te chu evangelist te leh missionary ropui tak tak ten, missionary ropui tak tak ten an ni thin. Amaherawh chu a tu te pawh hi Pathian min hmang duh a ni. Amaherawh chu kan thuawihna ah hian a innghat tlat a ni. Chu chu Pathian hian tumah a ti lui lo. Chuvang chuan vawiinah hian keimahni nun hi nangma nun kha a in en chiang leh la. Pathianin ti tura a tih che i hreh lutuk a, i tih chak miah loh kha amaherawh chu Pathian thu i awih duh vanga Pathian i hmangaih vanga Pen chhuahna engemaw thil tih i nei tawh em? Nge tunah hian a ko mek che a, i la inngaihtuah mek a, chulaiah chuan i la tang hrih. Chulah chuan vawiinah hian inngaihtuah chiang turin kan insawm a ni. Vawiinah hian khang kan ziah kan zir ho leh kan lo ngaihtuah ho leh zawhna hrang hrang kan inzawh te kha hei hi keimahni nun thar eh tunlai khawvel harsatna tam tak rintu nun hi harsa enge buaina tam tak kan tawk dawn tih kha hre chung hre chungin Vawiinah hian Pathian hian ama kut leh ke ama khawngaihna luan chhuah tirtu ni turin vawiinah hian min beisei min ko a ni. Chutah chuan dinhmun pawimawh takah kan fai hian kan ding a, chutah chuan Pathian kohna kan chhang dawn em? Pathian inti tura min tih hi thuawih takin kan theh ang tawkin kan lo ti dawn nge? Keimahni hian keimahni sualna ang ang hian kan la tal dawn. Harsatna hrang hrang kan neih te hian keimahni min hneh a, kan lo hnung tawlh leh thin dawn nge? Pathian ropuina tan chauhin Pathian ropui nan vawiinah hian ringtu thar kan lo nih hi vawiinah hian Pathian thu hian min sawm a ni. Khang te ka vawiina kan duh kan zir atan duh tawk mai la, amaherawh chu inkhawm banah khan group discussion kha inkhawm ban titi ah khan kan nei dawn a, tah khan zawhna hrang hrang te kan inzawt leng a, sawihona kan nei dawn a tah khan Kan vaiin tel kan tum theuh dawn nia. Pathianin a thu kan zir ho te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pu Lalruatliana kan lawm e. Kan hriat theuh ang khan tun inkhawm ban hian Zoom inkhawm ban ti ti kha kan nei leh dawn a. Kan inhmu leh theuh dawn nia. Tunah chuan kan zavaiin ding ila, Lal Isua'n tawngtai dan min zirtir hmangin kan tawngtai anga tichuan kan hun kan ti tawp dawn nia. Kan Pa, vana mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin, Leia min ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tihtheihna te, ropui te, Chatuana i ta an ni si a. Amen. Kan thupui zir ho hi inkhawm ban ti ti ah chhunzawm ila, Darli leh Chanve ah Zoom ah inhmu vek ang aw. Awlsam taka kan luh theih nan WhatsApp group ah link kan rawn share ang. Kan vai in tel vek tum ang aw, inkawm khawm hrim hrim te pawh a chak awm alawm. June thla hian DME inkhawm online ah thupui pawimawh tak tak kan ngaihtuah ho thin dawn a, inkhawm ban Darli leh a chanve ah thupui ngaihtuah ho te sawi zuina leh inpawl hona hun Zoom hmangin kan nei thin dawn a, kan zavaiin tel vek kan tum dawn nia. La tel ngai lo te tan awlsam te a tih dan tur inzirtir nghal ang aw. Kan hriat tur chu Zoom meeting tel hi thil harsa lo te a nia, lo huphurh reng reng suh ang che. A hmasa berin Zoom app hi i phone ah lo download la. Computer hmang i nih chuan zoom dot us slash download ah i kal anga i download dawn nia. Tichuan in sign in la, a hunah i hmang thei ngei dawn tih i chian nan. Inkhawm ban veleh DME Media team ten kan awmna WhatsApp group hrang hrangah leh DME social media lamah te meeting join na tur link leh meeting ID te kan rawn tarlang ang a. Link chu i hmet ang a, password tarlan sa chu i enter hnuah join tih i hmet ang a, meeting ah chuan i lo tel tawh dawn a ni. Tin, he inkhawm online ban tih tih hi felfai taka kalpui a nih theihna turin Zoom meeting i lo luh ve leh i screen mawng vei lama mute button kha lo hmet la, sawi duh i neih hunah i lo in unmute zawk mai dawn nia.